USA Mizo News Channel lo thlir tu zong zong te invite chi bei ule hei kan channel in lo thlir thina wangin kan lom tak zet ani kaming chu lal siam thara ania tun tuma hian thil thar tak han ti chua karon tuma hei USA le Mizo culture in anglo lutu kara kan nia kan riat lo wanga mi kara kan za thin tam tak hi ka tong fo ani aming chuan USA he kum som pani lai kalo ve to der maya ti chuan kan culture in an lo la tu ka wanga za hi ka tong ve fowa chung te chu in hian aron share ka du ani in tan thatura kan ngai zong song te ron sap chua kan bei sei zela nang ni pon min pui thaidan awma he kan channel hi min lo subscribe sak ve ula ke ni lampon thei top chua kan ron bei sei ani kan ron ti zelanga nang ni ta na thatak tak ke ni ta na po tangkai na om tur tele kan Mizo nam ta na tangkai tur tak tak te ron sap chua zel hi kan bei sei ani USA rama mi thi an wina chung khat tai vai tak tak lo chu thana hian an kal lem lova cultura por ngai lo bokani ke ni Mizo te zinga chuan lungchiat thak tak ani ngei arinom hiala mel hiat lo te thlengin kan kalvek thin ani kha chu kan in tor puina chi khat ani tlat wang ani USA chuan mi thi an nei apiang in police te hian wina hun set chung an lo duty mai baka thlan mual pan na kong tluanin traffic an lo control a thlan mual kal tur kar te chau chu an kal masak tir thin ani police duty tur te hi dar kar khata dollar somni panga emo somni panga aya tampo ni se mi thi chung te emo mi thi ko khan ten an pek atul thin bokani kut kuang kwa hi Mizo le kol ho Burmese kara chuan thil thatak in zana emtina ani lain USA rama ero chuan an du lo hle ani in za lo je emtirna emo tlema ngai dan ni lo ngeng taka han omdu changa emtirna te ani thina wangin office le ilo thil poimo puitling ma chuan ti lo shram atha ani USA rama chuan minen kalkonga in to changin mel hriat lo poni se anin ngoi san mai lovin anin ena hi ani lo pon hello titalin anin nui sang thin ani Mizo te tan ero chuan thil ol sam tak le nuam tak chu ani lo nge yang le abik takin barmaram kol ho phei chuan mel hriat lo te han nui le biak ve ringut hi zak thei lo le mi a ni hlona ani le te bokani thank you ti tongkam hi an mang ur thina tu emoin thank you anon ti chuan ngoi sakya ve lovin you're welcome tia chanlet ve nge turani engma soilet velova ngoi mai chi ani lo boka he tongkam chanlet na chang kan thriat lo hian min hu dan andang thei ani polai lo hle emo lom na chang hello hle amin ngai thei bokani kan kiang naya tu te emo an lo ha chiao thuaya bless you tia lo chan let ve turani ti na chang kan thriat lo hian mak min le tia atitu asoi ma sa tu ni te anin chu fo thin ani heram achuan pakhat le pakhat in ma chona in biak changin mit anin en kar turani kan en lo ani chuan thil ti sual in thiam lo le ngai poimo lowa min ngai thei bokani abik takin barmalama chuan
mi mit enkar hi thil nuam ani lem lova abik takin sikul zirtir tu tena min zir lai phei chuan lo enkar phei chu an du lo letling zok ani thin kha pakhat le pakhat in biakin nai lu tuga in biak an du lem lova in thil ruk atul ani point ka hu pha chungin anin thil thin ani USA rama hian mipa le mipa bai a in phur anom chuan gay an ngai tlang pui Mizo ta zinga ero chuan thil za thak le mak ani lova in entleu nan kan mang chuang lo ani keini Mizo tam tak ta hian cho ei zo vele thleng silna sing muna kam thua mai kan cheng thin herama chuan until 10 ber zingami ani hial ome kam an thua du chuan bedroom lama an kal mai thin ani cho ei lai an nap ni tri riat ringut po hi keini Mizo te tan chuan thil moi lo le tenom tak ania USA a ero chuan thil tenom ani mia velo thung ti in riat non mol atan ka du hle bokani ama ero chu ri riat ringut po hi an tan chuan tenom ani ve thung damdoi in emo office ilowa kan kal changa kongka kan hon ruala midang run lut ve tur anom chuan kalsan mai lovin kongka in hon sakhi anti dan thin ania han hon sak na chang kan riat lo chuan polai lo min ti le thin bok ani USA a hian yet sale antia kini lama chuan second hand kan tiang do kha niang chu ani lama hi chuan thal aron ni chawa an thom no man du to lo hi kot a hian an pho chua ka an zuar mai thin ani ti chuan thenom pa khan thenom da thom no ani mai tia iai khom ve chuang lo ani an du zong ani chuan thenom pa thil zorna yet sela chuan an kota chuan vakala an du khan va thing mai an hale ni point thenom te min muang ti kha an kher ve to chuang lo wa an du chu an lam mai ani chu tiang chuan mani kota hen an pho chua ka thom no mani du to lo hi kum tin zalen takin tlom takin mani tual zol a hian an zuar thin ani athen chuan yet sale te ante athen chuan garage sale te ante adang dang a ming ero chu ainang lova ti chuan kanin lei sak chur chura thenom te kor te kan ha fo ani thian te nu pui emo thian te pasal chungchang a hian entian nana ka thian pa in nu pui mel thatak mai alo neya thian pa inu pui chu a mel tha hle mai anal hle mai hanin ti chiam emo me chelam pangpan thiani I pasal chu anal hle mai a mel tha hle mai hanin ti puyang hi keini Mizo tiang hin an nga lo ni alo ti te chu an ani mai theya an culture hen anti lowa chu ka zot ve thina ke ma po hian engwange in zo lo thin in thik wange hi ka ti thina ani pon ka habik lo tin min chang fo wani amara chu za chu ka soi fulo mai theya atam zok hian thian pa inu pui chu mel thale mai anin ti ang chit an nei ve lo wani tin mi nu pui ke ni Mizo ho anga mi nu pui ni to ti hriat reng mi nu po ni ma la chu ti khati hanin fiam sakhi an nei ve lo ni henglama chuan maro chu kan hu lo wa hian uire enga mo chen chu an lo om te po ni mana mar an culture hian ke ni Mizo te anga mi nu pui mi pasal te anga fiam thuang ra mi pa po ni mala mi nu po ni mala han tiang hanin zuam der hin fiam hi an nei lo wani a chan chu nu pui pasal an ni to chuan legal taka sarkar in a hriat pui ani to wangin thu buai hi an mai ni chuan thik thu po a che a mi mu dan hi adang boka married le single in kar a le mai ni chuwang chuan single kalani alom anti chuan fa pathum te pon nei thawa
fa pathum nei chung hian single an ni reng thei me ni an ni ho zinga chuan kum som ruk ni to te po hi an pasal a kan ngayang te hian ni chuan my boyfriend my girlfriend an lati fowa ti chuan single an la pureng mai ni chuan fa pathum an nei amaro chu kha mi then khat te chuan an du lem lova sa pho zinga po hen du lo te pon om ve tho ama ero chu USA din huna tu na cha atam zok hi an ni